tumah chuanin ah nidanga kan kawm teh ang ni lo takin tun tuma kan kawm tur chu Pi Mahmuni Aizawl ami a ni a, ani hi ah harsatna hrang hrang lo tawk tawh a ni a, a testimony kan ngaithla dawn a, ah zu avang tein taksa te pawh in enge in inhlum thak tum tawh mahse Pathianin a chhan chhuah dan te khami kha tun tumah chuan kan ngaithla dawn a, aah ngun taka min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka sawm cheu a, hetiang hi a ropui em em mai a, aah beidawnna atanga Pathian kotu te hi Pathianin a hnar loh zia te a lang chiang em em in ka hria a, chuvang chuanin Pi Mamhmuni testimony ngaihnawm tak mai Pathian khawngaihna leh Pathian hmangaihna thuk zia a lang chiang hle in ka hria a, tun tuma kan ngaihthlak turah chuan ngun taka min lo ngaihthlak sak turin ka rawn ngen leh theuh che u ni. Aw ni e, hun tha tak min siam sak a ka lawm hle mai a, i he program hi he kan channel hi Lalpan mal min sawm sak sel a ka duh a, i a bul berah chuanin ka sawi duh chu hetiang hun hmang thei a damna min petu kan Pathian hming hi fakin awm sel a, chuanin keimah hi ka hming chu Lalhmuntiami a ni a. Ka hun kal tawh hi ni e, sawi tur hi a tam lutuk a, Pathian min kaihhruaina hi Pathian hianin min kaihhruai nasa em em a tih ti hianin ka sawi mawp mawp mai dawn a. Ah i tleirawl tet atangin kan tleirawl chhuah phat atanga Pathian thlarau ina a sawi hrep mai a. Khawvel thil hote anga lang ka tih ve pawh hriat tir zel ngai ang mai a Pathianin a a hruai hi ka ni a. Amaherawh chu that lai hun te chuanin kan tisa te a lo chak ang bawkin kan tha te a lo la chak ang bawk hian khawvel lam hian lung hi a lo len thin a nih chu maw? Mahse, chumi lunglenna lama khawvel lama kan kal ve pawh hian ka ti hlei thei chuang lo va. Mualphona leh inchhirna te hreawmna te hian min tlak buak reng mai khatiang nun kha ka hunah hian ka hun kal tawh hian a tam a nih chu maw? Mahse nun hi a chawl tak tak lo va, Lalpa hlau tho si khan i ti tak tak thei lo khan nun te ka hmang nasa em em mai ni. Chuanin amaherawh chu Pathian hi i a tha em a, kan chhungah min chen chil avang hianin han bosan pawh tum thin mah ila a lo bosan tak tak thei lo va. Tichuan Thalai nun hun chho te kan hmang a, chungah te pawh khawvel thilin min han uai a, min han uai lungleng a, kan tal a mahse ka tal hlei thei chuang lo a, khatiang te khan hun kan hmang chho a, chuan pasal te kan nei ve a, ka pasal neih kawngah pawh hian ka pasal neih lai te hianin Thlarau Thianghlimna a hrual hrep ka nih lai a nia, khawlaiah in bin let tawp tawp a, i khatianga hun hmang ka pasal pawh hi chung lai chuan ka ngaihzawng a nih chu maw? Chutah chuanin ani te chuan a lu chunga kut nghat a tawngtai te a ngai a, khatiang te khan ka ti ka zak chung hian Chuan i khatiang ang khan ka awm thin a nih chu. Mahse i ani khanin min lo hmangaih ve tho a, nula tlangval lai khatiang ang hun hmang tung pawh khanin hei ka zak ve thin a nih chu. Mahse ka ti lo ngam chuang lo a, ka ti a, mahse ka sawi ang khanin hei i khawvel thilin min han awih hi a lo tam thin a nih chu. Tah chuan pasal te kha kan nei a ni. A pasal kan nei a, umm Pathian hnaih ai chuan Pathian chu ka hlat tual tual ta zel a nih chu maw? Tah chuan ka i ka pasal neih dawn ni hian ka theihnghilh theih loh chu. Nula senior hi i thlarau lama ka kawm tlat hi awm a ni. Chu chuanin ka kal dawn ni hian Naui Hei hi chu i tan i kawng tur a ni lo a nia, engmah i tluang chuang lo vang, in inchhut chiang rawh min tia ni. Mahse ka dinhmun kha khirhna lai deuh mai a awm a, i kan pa tel lova chhuk thlak ngai a nia. Kha vang khanin i ka insual buai a mite min sawi dan tur te maw khatiang khan ka ngaihtuah a umm kal loh kha ka hreh ta si kha a tap hawm hawm hianin ka motor chuang tawh hi min rawn tulpui a nih chu maw. Tah chuanin kei pawh ka rilru nuam chuang lo reng reng a, mahse rilru i thlarau zawk chu i a lo inthlahrung a, Pathian thlarau zawk chu maw? Thlarau thianghlim te chu a lo inthlahrung zawk thin a nih chu. I tikhanin ka tisa duhna zawk kha a lo lian zawk ta. I ka tisa duhna zawk ang khan hei khawvel thil ka thlir a, i mite min diriamna tur te ka ngaihtuah khan kal kha ka duh sia, ka kal ta nih chu. Mahse a sawi ang chiah hianin a i ti fuh lovang, i thlan hi i thlang fuh dawn lo ania min tia, a chhan chu Lalpana min koh leh min hrual lai I hun a nih vang khan kha aia thil dang pawimawh awm miah lo tur ka kan ngaih lai khan kei chuan pawimawh dang ka lo nei ta tlat kha ka tih sual chiah chu ni tih hi ka chiang em em a kei pawn maw. Chuanin tikhan pasal te pawh ka nei ve a mahse hlimna ka hmu chuang hek lo va chawlhna ka hmu bawk lo va tikhan I hrehawm ti takin Pathian ngai si, Pathian hnaih hlei thei si lo khan ka nun te ka hmang a nih chu. Chu chuan chawlhna dang tur hi khawvel an chawlhna tur min rawn tir nasa em em a. Tah chuan zu te pawh kan in a, in inhlum te pawh hi ka duh nih chu maw. Khatiang khan a chhan chu Pathian Thlarau Thianghlim khan min chhui thin tho bawk sia keimah khan. Ka Ka ti i nge min chhui a, Lalpa hnena kir tak tak tur chuan ka ngam bawk si lo kar kha tam a nih chu. Chuanin tikhanin ka nun hi insual hian Pathian leh i Setana hi ka ti mai, a in A insual reng ka nunah khan thil i tirhkoh pawl a na thil tha tih ka duh laiin sualna ka hnenah a lo awm a, a ti ang mai khan tha tih ve ka duh lai hian sual chu a rawn thleng zung zung leh nghal bawk sia. Mi ten engmah ni chuang lovang min tih tur te ka dawn a, ka ti ngam leh lo va, ka tiang ang te khan ka hun kha ka hmang nasa a nih chu maw. Chuanin i fate kan nei a, I ka fa fa ka nei chung pawn Pathian hnaih duh si khan aw kan ti lawp lawp a chang chuan Pathian lam te kan hawi a i ka pasal kha i police a nia chuanin hei zu in mi te a lo nia i Pathian hnaih lutuk bik lo kha ka nei si a, tikhanin i kan ti ve tang tang thin a, mahse kan chakna hmachhuan chuan keimahni chakna hmachhuan hi chuan a lo din ngheh tak tak theih lo va, tikhanin nun ka nun kha a buai leh thin a, chuan enge khawvel thil hianin a ka lung te ti leng leh thin a nih chu, chu chu a hreawm hi ka ti thei lutuk. Tuka Lalpa ngai hian ka rum thin a chungah chuan i mite hriat thiam si loh hian nun nun hah chawl chuang lo te khan ka awm nasa nih chu a langah chuan i chutiangin mi in i ka buaina pawh an hmu lovang maw i mahse ka chhungril lamah khanin a hrehawm nun khawhar nun kim lo hi awm tlat thin a nih chu. Chu chu fianrialah te kan nei ve a, kan tawngtai a, kan ti ve thin a. Kan tih ve vak lai hian hetah kan chhungkaw lamah te beihna a rawn thleng leh a, tikhan ka ding chhuak zo lo leh thin a. Khatiang khan ka hun hi ka hmang nasa ve em em mai nih chu maw. Chuanin eng nge Pathian hian amah ka hnaihna tur hian Min kohna hmanrua chi hrang hrang pawh hi a nei a nih chu. Ka fanau te dam lohna hmang te pawn min ko a. Chuanin chhungkua nupa inrem lo maw nupa pawh innei rem hlei thei lo te pawn min siam a. Chung zawng zawng te chu a ka chungah hian a thleng nasa a nih chu. Ih mahse Chumi chu Lalpa min kohna a ni, Lalpan a hnena let leh turin min duh a ni tih hre reng chung khan ka kal thei ngai lo a nih chu. Tikhan ka pal pawp pawp a, Hre si khan i let leh ngam tawh chuang si lo khan ka hun kha ka hmang rei nih chu maw? Chu chu a hrehawm kha ka ti thin lutuk a, ka nun khawhar hi a chawlhna hi a zawng thin a. I Pathian thu te hian min rawn pawl a, fak hla hmang te pawn min rawn pawl thin a, chung chuanin i min rawn awm veng veng a chang hi chuan Pathian hla sa hian i ka nun hi a tui ra a tui ral a, oi nikhat pawh eng nge Pathian hi tlan bo san hi ka chak a nih chu. I a chhan chu min hre zel bawk si a thil ka tih ruk pawh hei i zu te pawh han in ru ila ka mual phawn ka lang zel bawk si nen khan tlan bo san hi ka duh a maw ka duh dan ber chuan khawvela tlan ral thak a thih thak hi ka chak a nih chu. Chuanin i Ka thi chuang si lo, ka thi thei chuang si lo, khang nun hrem, khang reng reng khan ka nun ka hmang a nih chu. Tah chuanin ka rilruah hian Pathian hla Lallianmawia Pachuauina engkimah min hria e tih hi i ka rilruah hian a rawn thleng a chuan ka sat a nih chu. Seol ah pawh awmna siam mah ila chutah chuan Lalpa hi a awm a ni. Lalpa hi tan bosan tum thin mai la awm zel bawk si a hmun tinah. Tan bosan theih loh Pathian a nia. Aw chu chu lawm. Tan bosan te hi ka duh hian ka tan bosan thei bawk si lo. Seol hmunah pawh i a lo awm bawk si. Khang te khan Min ti tap a nih chu. A tap zawih zawih Pathian hian min hre chiang bawk sia ni. Ka chhungril ngaihtuahna pawh hria a. I mite hmuhah hian tling lo thin mah ila khawvel mite tih tur hian awm thin mai ila. I Lal Isua Thlarau Thianghlim ina hetah ka chhunga i min lo pek tawh kha a lo la nung ve thin si a. Chu chuanin mite bulah i thiam thu han sawi emaw ui chu chu Pathian thu in min pawl a han ti ve chiam te pawh kha zah thlak tihna lai te kha a lo awm ve thin nih chu. Chuti chung chung chuan chu Pathian Thlarau Thianghlim chuan min um zui zel. I tan bosan ka duh a rui thum hmak a, harh fim lo a zu in in ral hlum hi ka tum hnem tawh nih chu. Mahse chutah pawh chuan Lalpa hi i A tawpah chuan a lo awm zel sia ka hnenah khan chu chuanin hei min rawn thunun leh thin a nih chu. Khatiang khanin ka hun hi ka lo hmang nasa lutuk tawh a ni. Chuanin enge i ka nun hi kei chu Zona, Zona kha ka nun a ni te hi ka tia. Zona Zona kha Ninevi khua a Lalpana a tirh kha Tarsis ah Tarsis pan a tum tlat a lawngah ti khan a chuang a, ih ama chungah ngei thum an buar pawh a lo tla a, tui a paih thlak a lo ngai ang khan ih kei pawh ti khanin ka hun kan hmang chho zel a, chhungkua te kan han han inzawm khawm ve leh a, kan inthen te pawh kan han inzawm khawm ve leh a, mahse chutah pawh A, kan nun kha a ngai ang te khan a lo awm leh thin a nih chu maw? Pathian ngai si, Pathian lama kal tak tak si lo khan tichuanin ka hun te kha kan hmang leh thin a. Chuanin amaherawh chu Lalpa hi a tha em a, amah ka hlat hi a hlau em a, amah hi ka hnaih tur hian amah hian ih Ka hnenah hian a rawn in puang leh thin a, chu chuanin i ka tih thin te eng nge tih ti ngam lo te a kim ki deuh a ka awm chang te pawh hi a awm thin a nih chu. Tichuan Thlarau Thianghlim kha keimah khan a awm ve reng a, Mahse, tisa duh zawng thil hi a lian tam tak a lo awm leh nghal zel bawk a nih chu. Chuan damchhung khawsak ngaihtuahna te pawn min ti buai a, fanau te kan han nei a, chhungkaw khawsak te a lo awl ai loh phei chuan Pathian hnaih hi lo har zawk daih a nih chu. Retheihna avang te hian Pathian hi a lo hnaih hleih theih chuang miah lo va. Lalpa zawn ai chuan kan retheihna phuhru tura thil dang zawn kha a lo ngai thin nih chu maw? I chu chu ka hmuh chhuah chian em em thin chu chungte chu mite pawna an lo tawn ve tawh te a ni em ka hre lo a, i kei chuanin i. Keima nunah chuan hei hi a pawimawh ka tih bawk chu nia, hrehawmna hmang te, harsatna hmang ten Pathianin kan nun siam that hi a lo duh lai hian keini chuan chumi min siam that duhna chu hre miah lo hian a proof na tur dang kan lo zawng ve a. Inhnemna tur te, ih kan harsatna phuhru tur thil dang hi kan lo zawng zel a. Chu chu Lalpa hnena min hlat tirtu, Lalpa tanga min lo hlat tirtu kha lo ni daih a nih chu. Mihring danah chuan thil awm ang deuh zelin maw? Ih chu chu ka rilru a tehkhin thu lo thleng chu theipui hnah hmanga thlahtute ih David Evi leh Adama An in enge an zah inphen nana theipui hnah an khawr ang mai kha kan lo nih chu. I hrethiam em? I Pathianin harsatna hmang ten i chhungkaw a harsatna te emaw fanau te ah emaw eng eng emaw a harsatna hmang te a min koh lai hian keini erawh chuan i A ti eng nge Pathian ah tlu lut lova thil dangah khanin inphuhruna tur kan lo zawng ve chiam thin a, chu chuan kan theih loh zia hi a lo ti lang zawk daih a, ih a ti theitu lam pan mai lo khan ih keimahni zawk hianin chhuan lam eng eng emaw kan lo insiam a, chu chu Pathian atangin ka lo hlat phah ta zel a lo nih chu maw? Ih Chu chu ka nun chu i tikhan Pathian atang ten ka lo hla tual tual a, ko ei te pawh ka lo har tawh thin a nih chu. Tichuanin chhungkua te kan han inzawm khawm thin a, mahse kan rem hlei thei miah lo zel a, Lalpa hian amah chauh ka neihna tur hi chuanin i awm zawng zawng hi an ral hi a lo pawi ti lo a nih chu maw? Keimahnia awm kan neih ve hi a lo rem ti tawh lo reng reng a, i nei lo, i thei lo kan ni tih kan inhriatna ah lo chuan Lalpa hi a lo che thei lo a. Chuvang chuanin keite pawh tikhan kan han awm nawk nawk thin a, mahse chhungkua kan han in then leh chu, kan nupa kan han inthen leh chu ka chhungte pawh an lungawi bik lo va, i Ka pasal i a chhan chu chu chungte pawh zu te kan lo in a ni maw? I chuan khangah khan ka chhungte pawh an lung a awi chuang lo, ka pasal chhungte lah an lung awi hek lo, tu lung mah ka ti awi lo maw? Tah chuan ka mamawh ber zawk chu tah chuanin i Pathian hi ni kei chu Pathian hnaih ka ngai tih kha keimah khan a thleng nasa ta lutuk kha. Ka chhungte hnenah pawh a kei chu home ah min awm tir lo, home ah ka awm ang, lawng ka bawl chhunzawm nghal bawk ang, chu loh chu tih tur ka nei lo ka tia, ka nun khan mihring ah in beisei pakhat mah ka nei tawh lo nih chu maw? Tumah hi beisei, ka beisei ang hian thil a awm tawh dawn lo tih hi keimah khan a tla fai hneh lutuk kha i ka mang ang a. Enge engtinge ka ti ang ka rilru khanin Lalpa ngai ngawih ngawih ta nih chu chumi hmunah chuan tah chuanin Pathian hi i belh ber leh Pathian nena len dun ber kha ka chak ber kha a ni ta. Chuan ka chhungte bulah chuanin ka dil a nih chu anni chuanin a i home ah te awm lovang i in inhruai leh rawh u. A ti hian in thin ur thlung te chu in han awm hrang ang a, nakinah in fate avang pawn in zawm leh in ngai min tia ni. A ngawi rawh ka ka neih leh chuan engmah ka ni dawn lo, Pathian ka hnaih duh lawm ka tia ka dil lui ngawng ngawng a ni. Tah chuanin an rem ti lutuk lo a ni home a awm kha. Chu mite nen chuan kan case a inang lo a ni. Ti mai ang. Ka fel e ka tihna ni lo mi chu an chhung ten a nang chu home a awm mai teh an intia kei chu an rem ti lo a an rem ti lo chung khan awm kha ka dil lui a nih chu maw tah chuanin i duh maw i duh thanna ngei maw an ti aw ka duh ka tia ka duh thanna ngei chuan hemi Aizawl TNT ah khan ka lut ta nih chu maw tah chuanin i Ka u leh ka pu upa in min dah ta. Chuanin ei sum leh pai sen te kha lo ngai a nih chu. Admission te lo hau tak a, khatiang ah khan a ka inthlahrung em em mai pawisa an phawrh lai hian en pawh ka en ngam lo a ni. A nihna takah chuan chhungkaw pa ber ve ve an nia. An farnu ka sual avanga an chhungkaw sum leh pai hek a min han ti kha maw? Ka inthlahrung lutuk ka en pawi ka en tha ngam lo a. Mahse, ka tan chuan Lalpa belh loh chu tih tur hi awm ka ti bawk si lo a. Khaw i lut ta lo ila, ka nun khawhar khan i chawlhna ka zawnna hmun tur chu zu tih kha ka inhmu nghal bawk sia. Chu chu ka tlan ngam tawh bawk si lo. Lalpa ka ka neih loh chuan Lalpa nena kan len dun loh chuan ka taksa boral dawn a, ka thlarau boral dawn tih kha Pathian hriat tir na nge pawh ka hre lo. Tiang khan i khawvela tlan kha ka hlau tawh lutuk khan chuti chuanin luh kha ka dil khan ni ta. Tah chuanin anni pawh chuan ka tih ngawng ngawng avang chuan min admit ta nih chu. Tichuan anni la inhawm awmzia an lo hre bik lo maw? A, shampoo em pawh leina chang kan hre lo a nih chu. Tikhan kan lut ve rawi a, i toothbrush leh toothpaste leh sahbawn hi ka keng lut ve a nih chu. Oi, chuan ka chhungte lah in in intlawh ni ngai tih pawh an hre bik lo. Tikhanin ka awm ve mawp mawp mai nih chu maw? Chumi hmunah chuan chuanin tah chuan i hrehawm hi ka ti em em a, hrehawm ka tihna lai ber chu visiting day te lo nia, miten an chhungten an rawn tlawh hlawm ta a ni. I an mamawh chi hrang hrang te an rawn ken a, kei chu ka mamawh kha tumah hian an ka va sawi ngam lo. Ka u leh naute kha an sual a ni lo va, keimah dik lo avanga inseng so tur a va tih kha ka ngam lo a nih chu maw? Chu chu tumah hi ka phone ve ngam ngai lo, thla thar tir zir tawp ni i hmasa ber hi i chhungte biak theih ni tur, thil chah theih ni tur hi nia. Chutiang niah chuanin ei an phu sup sup ang a, an duh chi tinreng hi an ziak tlat zel dul a, tikhan an chhungten an rawn pe a, chuanin Inrinni leh Pathianni hi visiting day a nia, Pathianni phei hi chu eng nge min Thut chhuah tir vek zel a nih chu maw? Tihianin i kan thut chhuak vek a mipa mipa an mahni lamah hmeichhia mahni lamah tikhan kan thu a, office ah hming an rawn lama va kal nal nal te ngai a ni. Khatiangah khan koh loh pawl nih reng te kha a lo hrehawm a lo zahthlak ve thin nih chu. A hrehawm ve thin nih chu. Mi chuan ram bawt hnih khat ten thil ei tur an rawn khai phei thin nih chu khang lai karah khan a hrehawm ve thin lutuk a. Mahse chu chu hrehawm chu ka tan a lo a lo ngai bawk si a. Maw i hei ka hrehawm loh kha chuan tih hrehawm a ka awm loh kha chuan Lalpa kha ka lo keimah hian a lo lal tak tak thei ngaih lo avang khan. Chu chu i tikhan hrehawm hi ka ti a, shampoo pawh ka nei hek lo a ni. Mahse, lusuk dawn nia ti hian Lalpa hian i ti hian ka ka inhlan thin a ni. Lalpa kei chuan chhuan tur engmah ka nei lo a, ka chhungte ni se ka tan an hla vek a, keimah i keimah atang hian ka chhungte pawh an hla a, tumah hi neih ka nei lo, nangmah lo hi chu neih ka nei lo Lalpa hi ka ti tawp a nih chu. I Pathian lo kha chu neih ka nei lo khang hun lai khan maw? Amen. Hallelujah. He thu ka sawi hi chu ka tluk a lo thei lo lo hrethiam lo. Hallelujah. Amen. A chhan chu ka chhungte hnenah khan chutiang khatiang chu min lo lei ve rawh u han ti ila. Chhungkaw nu ber lo ni ve tawh thin. Khatiang ang tihsak ngai leh nih kha hrehawm hi ka ti bawk sia. Mahse, chuti chung chuan hrehawm ti mah ila, Mite neih ang chu kan mamawh kha a lo awm ve thin tho a nih chu. Hrehawm hi ka ti lutuk hi chung hunah chuan bathroom ah hian ka tlan lut thin a nih chu. Ka tawngtai a, ka tawngtai na thin chu. Hrehawm mah hre ta ka ni Lalpa, i tana nung turin min pui la, ka hun zawng i tana hman ka duh, i tan chauh min ti thianghlim ang che tih hi i Lalruali hlai hi tawngtai nan hian ka va hmang thin a nih chu. Chuanin Enge neih nei si lo, mite dil nuam bawk si lo karah te khan ih ka hun hi ka hmang nasa a ni. Mahse chu chu Lalpan ka tana tha a lo tih a ni bawk si a, ka vui ngam lo a vui tur pawh ka ni lo bawk a. Hrehawm hi ka lo pal nasa khawp a helai hmun helai kar ringawtah pawh khan mahse Lalpa hianin a hmangaihna mi hmuhfiah tir hi a lo tum em a ka tia tichuanin ih chumi hmunah chuanin Addict Centre ah phei chuan rei tak ka awm lo ta anih chu. Chu Pathianin a min hruaina nasat zia chu ih amah duhtu te leh amah thlang ve tlat tu te chu amin chawi chawimawi la a chawi sang ang che a tih ang khan ih thinlungin a chawimawi kan duh tlat na hmun atang chuan Lalpa hian min lo chawi sang duh anih chu maw? A ropui zia chu tichuanin engmah ka luh nia sampu pawh nei lo khan ka haw ni thleng hian sampu nei lo pawn ka awm ngai lo nih chu maw? Pathian that zia tichuanin mite hmang ka thiante hmang te khan hei petu te ka nei a lu kan su dawn a hei Sampu lova lusuk te ka hreh ve thei lutuk a nih chu. A dik chiah hmeichhe tan chuan tiraw hreawm tak a ni. Chuan ti hian ka hawi a, hreawm ti ve deuh pawh hian kan awm thin nih chu. Sahbawn hlang chauh a lu han suk te chu lo hreawm ve. A chhan chu sam te kan lo pawt ve thin nen khan. Chuan mahse sampui nei em ka pe ang che titu te ka nei leh nawlh zel a nih chu. Chutah tak chuan maw A ropui ka ti a, enge hmeichhe tan chuan sampu a lusuk loh hi hreawm kan ti ngawih ngawih a ni. Tata i nei lo, mahse i thinlung duh zawng tak a kha, Lalpa ka hriat tak te tih kha, i thiante hmang zelin maw chu i thinlung ina a duh kha a rawn pe leh mai zel che a ni. Pathian a va han ropui tak em chutah pawh chuan tiraw. Chu chu lawm en teh, Lalpa ah chuan lawm bawk la. Chuti chuan i thinlung duh zawng a peng che a ti a. Lalpa, ka lawmna chu a hauh tawh zia chu, a hauh tawh zia chu kan piang a. TMC ka lut thei kha ka lawm em em mai nih chu. Mi chu an lawm miah lo vang. Mahse kei chu TMC a ka lut thei. Pawisa pek tur admission i ka pu te leh ka u tena min tihsak kha ka lawm lutuk a nih chu. Chumi ah chuan Pathian hnenah hian lawmthu ka che. Lalpa i pawisa te pawh pe thei turin ka u te ka pu te i lo buatsaih a, ka lawm a, kei chuanin engmah ka ti thei lo, ka duhna hmun a awm tur pawn sum leh pai ka nei si lo va, mahse home chhunga awm thei tur atianga i pawisa te i pek tur an lo nei te hi lawmthu ka hrilh a che ka ti nih chu maw? Pathian hnenah khan hei home a ka lut ringawt pawh ka lawm a nih chu. Chuan chu ka lawmna zel chu Lalpa hian nitin lawmna tur ka hmu thin a nih chu. Chu i ka duhna khan min hneh nasa ve tawh ta a nih chu. A chhan chu a awmzia berah chuan heta tangin nachina a hma ka sawi tawh ang khan Pathian kaihhruai thin ni si Ti tha duh lo maw? A chang leh han ti ve vuk, a chang leh ti tha leh lo. Khatiang nun kha ka lo hmang hnem tawh si a maw? Chuanin mahse Lalpa hian min lo hmangaih si a, amah amah a ka tluk luh lehna tur chuan hrehawm tam tak ka tawrh loh chuan kei chu tih ka lo harsa bawk si a. Chuvang chuan A hrehawm kha tawrhna tur te kha i ka tana lawmna tur a lo ni tih kha min hmuh thar tir a nih chu. Tah chuanin ka luh i tichuan tah chuan tikhan kan awm a, ei leh in te mi chuanin chawhmeh tui tha te an inpe a ni maw? Mahse kei chu Pek ve ka beisei ngam bawk si lo a, petu pawh ka nei lo. U leh nau te chu ka ngah mai maw? Mahse, tumah hi min rawn pe ve ro ka ti ngam lo hrim hrim. Tih chuvang chuanin tikhan ka tuar ve ngawt ngawt a, mahse Lalpa. Lalpana a duh zawng chu thinlung lungchhia a ni. Lalpa, nangmah chiah hi ka duh che lawm tih bak hi sawi tur ka nei lo a. Chuan Lalpa chhuan tur ka nei lo, hausakna te chhuan tur ka nei ve lo, sum leh pai tam chhuan tur ka nei ve lo a, nang chauh hi chhuan tur che ka nei ka ti thin ni chu. Pathian chauh tak tak kha ka nei khang hmunah khan maw neih dang hi ka nei lo. Chu chuanin ka nunah Lalpa in i chu kan sawi ang khan chawi mawi la anin a chawi sang ang che tih ang khan Lalpa chawi mawi ber hi ka duh ania i tikhanin ka nun a lan chhuah tir hi ka duh thin a i hei mi kei ka luh tirh anga i hreawm ti te hnenah khan a lo lut thar apiang hnenah Hian hei ka theih ve ang tawk kei chu ka lo awm senior ve deuh hret hret zel a nih chu. Ka theih ang tawkin i tanpuina tur entir nan mai mai chawhmeh te i awm tirh chuanin anni pawh blind lutuk ten an rawn lut ve a. I khatiangah te khan keini chuan hei chutani te kan lo insiam ve thei tawh thin nih chu. Chungte chu mi han pek ve mai te maw? Khatiang ang te te khan ka nunah khan lantir ka duh thin a nih chu. Chuanin hei rawn lut i damdawi tih te phei chu an suffer nasa lutuk hi an taksa te lo za a maw? Chuan a then chu kut tha lo te an nia. Chung buaipui te chu kei chu ka phak ve tawk a ni tih hi keimah khan a awm a. Zanah te hian mu thei lo ang te hi i hmeh in duh em ka tia ka hmet a, chuan kaw tha lo ni se ka paw nawl nawl a tikhan chung chu khami home chhungah khan Lalpa a ka lawmna tih fiah nan khan i hrethiam em? Ka nun a chet chhuah ve ka duh dan ang chuan ka nun a lantir ka duh vang khan Khang kha ka ti ve hram hram zel a nih chu. Chutiang chuanin i keimah nun luang chhuak ve ang ka phak ang tawk khan thil neiah mi pek tur ka nei ve si lo a. Maw i ei tur ei in turah chuan mi pek tur ka nei ve lo a. Aw a tha zawk ang tal ten mi tih mi a luan chhuah ve kha ka duh thin nih chu. Chu chu Lalpan mal min sawm sak hi ka tia maw. I a rawn luh hianin a rui a rawn rui nasa khawp mai ni. Chuanin a tuk tuk leh zan atang kha a zu nghei kha a ta nih chu maw? A a ta hlauh kha a nei a, ka khum chhak ka mu hi ni ta nih chu. Chuanin I hlauh kha nei ta zan lai khan ka khum a rawn zuang thla ti khan hlau lutuk khan saw min ko zel a tia. Chung te chu i ti khanin e ka tawngtai pui ang che ka tia ka lo tawngtai pui ve a ti khan engmah hlauh tur awm hleinem ka tia ka ka buaipui ta a zu hmei a na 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 chu hlau a ngah sia. Ka thei ang tawkin Pathian hnenah ka tawngtai pui a, ka tiang bak kha chu tih theih ka nei lo ni. Mahse Lalpan ka tih theih tawk kha mal min lo sawm ka tia. Chu chu i ka lawmna ber pawh chu chutianga ka awm chuanin i mal min lo sawm sak zia chu i tikhan chungte pawh chu an chhungten rawn kal ve ta nih chu maw? An chhungten rawn kal ei tur ti hrang hrang te i an rawn pe a ni. Ka tel lo hian ei hi an hre vek zel a. Tikhan i chu ka thiannu phei chu kan director khan inchungah ei ei anmahni ina che turin a sawm chho ta nih chu maw rawn awm chho rawh se rawn duty rawh se a ti ta nih chu. Chuan i ei tur chawhmeh chi hrang hrang nen ah vawksa fry te hian rawn pe nih chu maw chumi ni phei chuan chuanin thiannu hei hi nangmahni kutah lo awm vek sela lo nei la min ti nih chu. Chuan hei mite ei phak loh tur ang pawh ka ei phak loh tur kha Pathianin midang kal tlang khan min pe ta zel tho nih chu. Tichuanin i chulai hmun pawh chu ah hrehawm Ri thei lutuk bik lo chuan ka hmang zo ve leh ta mai ni chu. Chuta tang chuan chu Pathianin kan thinlung duh zawng te min pek hi a lo duh lutuk a. Lalpa a lawm te hnenah chuan amah a kan lawm tlat chuan kan lawmna tur dang hi min lo pe duh, kan thinlung duh zawng a lo hre vek a. Chuanin ih chumi hmuna ka awm chuan chu mite pek mite pek leh ei rawh tih te ka la ngai a nih chu maw? Mahse, chu chu aia zalen chu ka rilru chuan a chak ve thin nih chu. Chuanin pangpar huanah a thawk turin min min dah thla ta nih chu maw? Chuan pangpar huanah chuanin pangpar huanah chuan thawktute kan lo ni ve tawh ta. Kan duhzawng ang ei tur chawhmeh te kan lo siam ve thei tawh nih chu. Tichuanin ei leh in te pawh heta Edison Addict Centre ah kha chuanin ih kan tan a harsa em em a, mahse khutah chuan tikhan kan duhzawng te pawh ei ve thei min buatsaih ta zel a nih chu. Chung te chu ih ka thinlung duhzawng Lalpa hian a hria tih hi ka chiang lutuk ta a nih chu. Mahse chumi thinlung duhzawng a pek a awm tur erawh chuan sawizal A sawi zal nih chu a hau tak ve khawp mai. Aw, a duh zawng a awm phawt a ngai tiraw kan Aw, a thinlung aw kan duh zawng kan ti sawi sawi chauh a ni lo, a hau tak a ni tawp mai a. A chhan chu i sampu pakhat pawh mi dil mi dil hreh a hrehawm a ni dik tak a sawi chuan mi pawh chhungtena an rawn pek a nia tumah hi indil te hi a theih loh mahse hrehawm chi chung chung pawh a ka hawi ka hawi ve mai mai pawh a ih khang hrehawm lai tak te kha i hrethiam em? Aw aw aw. Sawi chuan tikha chuan a ho a tak a tawn lai chuan a hrehawm a ni a rapthlak a ni tawp mahse chung zawng zawng pal tlang tih hrehawm a chung sawi zawi a awm te tan chuan rahthlamuan Awm a thlen ang khan sawi zawi nasat kha kan lo ngai bawk nen khan min sawi zawi nasa reng bawk a ka ti mai a. Chuanin tikhan ei tur duh tawkin kan zu ei ve thei leh ta ni chu. Chuanin kan zu tikhan ka zu thawktu ah kan awm takah chuan kan ei in duh zawng te pawh kan lo insiam ve thei tawh ta. Chuta tang chuan aw ka chhuah ka lut reng reng kha enge ka thawmhnaw hi ram bawp polythene khat bak hi ka luhpui lo nih chu maw? Ih a chhan chu ih nupa inti thiam lo kha tia inti tlan vel mai mai atanga lut kha ka nia. Engmah engken kem lo kha tiang vel mai mai kha ka ni. Chuan mahse ka mamawh hi Lalpan a lo hria a, ka mamawh ang zelin min kaihruai ka tia maw? Ih tikhan pangpar huan nah khan kan awm char char chumi hnu atang hun nge aw pangpar huan a ka awm hun chhung kha chuta tang chuan reception ah duty ngai leh ta maw? Reception ah khan ka duty chho ve leh ta nih chu. Chutah chuan chu i pangpar huanah chuan ei leh in ei ei leh inah mal min sawm ka ti mai a. Chuan i reception ah chuan kan chho a, reception te chu donation lo receive tu kan ni ta nih chu. Donation min tha tak tak te an rawn pe a ni. Amaherawh chu thawktu te mamawh deuh bik kan awm te kha chuan a lo neih ve thiang kha a lo nia. Ti mai ang, i thawktu na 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 kha chu i a khami kan thawmhnaw man kha va thawk chhuak turin khawiah mah a chhuah thei tawh lo a. Khata lo awm te kha kan inbel ve kha a lo rem ve hlauh zel ta. Tichuanin Thawmhnaw te pawh chu i ka chhungte chah ve ngai miah lovin hrethiam em? Lalpa a intum chawp bawk Jehovah Jireh kha Lalpa bawkin min tumsak nghal a ni chu chutah pawh chuan ka ka mamawh ka ha ka mamawh hi min pe a ka hak sen loh ka dawng maw a ropui zia chu tichuan ka mamawh engkim hi min buatsaih sak Vek a ni chu Lalpa khan chutiang chuan min kaihruai ta a ni. Chutiang nga min kaihruaina chu chumi chang tur erawh chuanin thu awihna chu a lo va pawimawh tak tih hi ka ngaihtuah a. Inthawina aiin thu awih a pawimawh zawk a tia tiraw kan Bible-in. Inthawi ringawt a thu awih tel loh chu a lo pawi vek bawk a. Mahse thu kan lo awihna rah zel atangin i malsawmna hi kan lo dawng thei hi a lo nia. Chu Addiction kal kan luh tirh chuan maw kan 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 sawi tir leh lawk slipper hnuh ri khi phal lo a nia chu thu khawi a ngai pang mai nih chu. Lo inthlah dah than chuan slipper kan lo hnut hrulh hruih a hian beng pawtin min suk tir zak zak mai ni nutling tawh kha. I a chhan chu thu awihna min zirtir a, thu awi an ngai tlat a. Mahse a lo tha lutuk a nih chu. Thu awih chung ringawtah pawn slipper hlap eng nge hrut rik loh tur hrut loh tur an tia slipper khai vah vah ka la lo ngai ta a nih chu. Khatiang te kha i a bul kan tanna a nia. Chuanin Lam hian maw lam zai hian lam ngei ngei tur a lo nia kan lam pawn ban phar tur a nia ban phar chiang lo phei kha chuan lo chhinchhiah a a hran pa ten min lam tir leh a maw kha kha thu awina zel a lo nih chu in tam tak chuan sawlai awmzia saw an man lo a intih luihna tam lutuk an tia maw intih luihna ni lo a maw thu awina bawi a kan luhna turin I hre thiam em? Thu kan thu awi ngai a thu kan lo awi chho nat tur khan khatiang te te kha min lo tih tir kha lo nia. Tam tak chuan an man thiam lo a, intih luihna tam lutuk a ka peih lo an ti. Tih luihna ni lo a, i thu awi mi thu awi apiang chu i malsawmna kan lo dawng zel Pathian thu ah pawh mihringah pawh kan fate ah pawh thu awi chu kan duhsak tiraw. Kan fate chu thun awih na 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 chuan duat pawh kan duat duh ang hian Pathian pawh hian ama thu awih te lawm min lo duat chak ber. Chuvang chuanin sawmi inzirtirna kawngah pawh thu kan awih khan ih kan tan zel malsawmna a lo ni zel a. Chumi chu tuar tuar chhuah ve a ngai a, a pawimawh lai ber ih thu awih hi Kan ringtu nuna pawh kan mamawh ber a lo nih chu. Thu awihna tel lo chuan Pathian thu pawh ril tak emaw thuk tak emaw lo sawiin lo hria mah ni ila thu awihna a lo pawimawh em em a. Lalpan a tih tur a tih ang te, tih loh tur a tih loh te lo tih loh mai theihna kha chu chu a rau ber lai pawh a lo ni bawk a nih chu. Tam tak chuanin ih Thu awi hi nih harsa kan ti nih chu mihring kan nia kan ti famkim vek thei lo va kan ti ringawt a tiraw. Mahse mihring kan nia kan famkim vek thei lo kan tih lai khan kan chhungah ti theitu min dah sak a thlarau thianghlim chumi chu a hman chhuah hunah khan hmang turin alawm min tih thin maw? Chu chu a pawimawh ka tih lai a pawimna chuan chu thu awihna a nih chu ka rawn tar chhuah leh maw? Thu awihna hi a pawimawh hi ka ti bawk a, chumi chuanin ih thu awihna atangin kei chuanin ka ka pal chhuak ve te pawh ka intia. Ka awh em em thin ka mamawh ngawih ngawih kha ka nei chho ve ta zel a nih chu. Chu chu a bul ber atang a ka ngaihtuah chuan ih thu kan awina rah Lalpa duh tlat tute hnenah chuan Lalpan a chak zia tih lan a duh a maw? A thil tih theih zia rawn tih lan a duh a, chuvang chuan a chak zia te a thil tih theih zia te kha hmuh theihin min hmuh hei keimah khan a rawn thleng zel a nih chu. Chuan eng nge Kan luh tirh te ngaihtuah chuan heta reception a duty te chu eng nge kan sang ve nih chu tawh a. Umm Pathian ropuina ni se maw? Kan luh tirh te chuan tung nge khawi lai nu nge kan nih pawh min hre lo maw? Nau deuh deuh a han tawngkhum te pawh kan tawk ve maw? Mahse Lalpa duhtu leh Lalpa bel tlattu Lalpana a kaihhruai Anga awm duh tan chuan hetah chawimawina tlangah pawh kan din ve kha lo phal a nih chu. Tam tak mit chi hrang hrang kan awm khawm a, a hausa tak tak pawh an awm ve thei ve tak tak pawh an awm bawk. Ni chungah chuan hausa tak tak te hmuhsit deuh a min tih tlang te pawh kan tawng ve thin nih chu maw chumi hmunah chuan mahse Tlawmna nun Lalpa atang zelin a mi hi kan ngam ve ta lo mawn le tih tur khawp a, kan lo tlawmna atang te khan hnehna te kan lo chang ve thei kha lo nia. Kan tlawm tlawm tih ah hian tlawm tak tak kan lo ni chuang lo tih te hi ka hre chhuak tha thin a, Lalpa atanga tlawmna hi chuanin. Ih hnathawh a lo nei thin a, a hnathawhna te hnehna a lo a lo nia. Umm chuti ni lo va, chapo chunga tlawmna hi chuan engmah awmzia a lo nei lo a maw? Tlawmna tak tak a kan ngam ve thin deuh te pawh ni ta sela, ih Lalpa avanga kan lo tlawm ngamna hmunah te khan hnehtu kan lo ni ve leh thin. Tih te kha ka hmu chhuak thin nih chu maw chung hunah te chuan a chhan chu naupang te te kan chhang kan a then hi chu kan fate rual lek lek te pawh an niang a a then chu kan chhang hnih chhang thumna rual te an niang chung te chu hei pir ve tak tak i hrethiam em papa hmuhsitna ni loin addict line addict line atang chuan i hrethiam mai ang a. Tumah zah pah nei lem lo vek mai hi an nia. Tawngkhum bawi bawi leh eng nge insual pawh hreh lo maw? Tiang hi ang karah khan kan hawn khawsa ve kha a ni bawk a, amaherawh chu Lalpan chung kawng chu kan zawh kha tha a lo ti a, amah a kan Kan hnaih lehna tur chuan tih te kha kei chuanin min hmuh thiam tir ka tia. Chuvang chuan a khawngaihna hi a lo nasa ka tia. Tichuanin i chutah chuan kum thum ang vel nih chu ka awm tak maw? Tah chuanin a ka ka haw chhuak ve tawh phawt ange tih khan haw chhuah ka dil a. I an rem ti lutuk lo a ni. A nihna takah chuan ni e, an tih dan kha a dik a, thawktu pangngai ve tawhin a haw chhuah in sawi leh thin hi an tia. Mahse, lehlamah chuanin kan awm khan ei in engkim kan mamawh ve tho a, thawktu mahni la regular ang hei anga pawisa inhlawh hlawh inpek a ni si lo e hrethiam em? Tiangah khan chhungte chhungtena min rawn thawn te kha kan ngai ve tho a ni chu zuk hmuam te lo duh mi tan chuan khangah khanin ih chhungte tlawmhlawm nih reng kha ka inthlahrung ve te khan haw kha ka dil ta maw kan haw ta a ni chu chuan. Kan ka haw chhuak ta a ni. Ka haw chhuah hian min ti reng a ni. Engmah i va nihpui lo, engmah hi i va ni chuang lo vang an tia. Ka rilru chuanin ka fate ka awmpui reng a, ka fate ka indanpui ve ang tia haw chhuak ka ni reng a ni maw keipawh chu. Mahse Lalpa thu lo a kan tum te hi chhiat a awm zia te ka hmuh chianna tur bawk a lo ni leh a chung te pawh chung hmuna ka awm chuan pawimawh leh tangkai taka Lalpan a kut ke atan min lo dah ve na kha keimah duh zawng ka tisa duh zawng te a lo lian a ka mihring ram ih hei mihring chuanin a tisa a fak kan hrim te chu ngaihtuah loh theih loh kha lo ni ve tho ni chu ka fate nen awm ho ve tawh te pawh ka duh a tih khan ka chhuak kha a ni ta a ni. Mahse ka tum chu a lo fel leh em em mai a ih An lo rem ti lo a, pa te khan ka fate hruai pawh kha maw? Tikhan nu leh ka chak tawh chuang bawk si lo a, i hrethiam em? Ka tiang chung chung a chhuak ka nihna ka lai a, va luh leh kha ka chak tawh chuang si lo kha, ka nun kha Pathianin a min hruai nasat tawh zia ngaihtuahin tikhan Heta kan nun hlui kal tawh kha i hrethiam em? Chu mi hmang khawharna leh hreawm tihna hmang khan min rawn bei leh ta nih chu. Kan i home ah va lut leh dawn ila i hotute ngaihdan lo deuha chhuakin hei an ngaihdan lo na chhan chu a lawmawm lam chu a ni maw? La thawk ila Min duh avangin a nia, thil dang vang a lawm lo an ni lo a, an min ti awi vak lo chung a chhuak che nih nak lai va luh leh kha engmah enge a naupang pawh ka buaipui tak tak lo tia va luh leh kha ka chak bik chuang si lo kar kha khatiang khan ka awm kha ka tan khan hei Awm dan tur kha a vang a nih chu i hrethiam em? Ui ka fate ka awmpui chuang si lo ka pe ka nun kha a lai a nih chu. Nun lai deuh mai hian ka awm a, tah chuan hei umm khawvel thil hian min rawn zim leh tawh a nih chu i hrethiam em? Hei ka khami ka nun ruak lai tak hei nun. Engtinge ka ti ang? Ka fate awmpui bawk si lo, chuta awm si lo va, khatia ka awm lai khan beihna hi ka tawk leh ta a nih chu maw? I Setana khan ama tan bawk ka let leh tur hian min la duh a nih chu. Min khawhar leh ka tiang ang hre awm si khan mi rawn bei a, chuan Aw ka fanu hi hmun dangah mi inah lo awm a ka hruai chuanin tikhan ih hna pawh chutiang a thawk ngai bik lo kha ih mi khan nghak khan mi kha huhmun nghak khan maw kan awm a nih chu. Oi hna hi kan thawk ngai bik si lo tikhan a hrehawm hi ka ti lutuk a ni. Chu chu laiah chuan a point chu i hre thiam em? Lalpa ai thil dang kan thlan ve hian amah amah aia thil dang kan thlan hi chu engmah thlan fuh hi lo awm chuang lo a nih chu. Chu ka Chuanin kei pawh chuan keimah tha tih zawng ang khan a ka fate ka awmpui ve nga tih khan kan ti ve a, ruahmanna kan siam ve chu a lo fail hneh lutuk a, ka fanu nen chuanin ih mi khang hmun te chu kan han nghak ve nih chu maw? Chuan ui tuikawng siam a lo ngai maw? Mipa hna Kan ti thei chawi chawi bawk si lo keini lah chuan chuan vawk an rawn dah ta nih chu. Awi thing pawh ek thiam lo khan thing lak kan ngai a. Awi hrehawm lutuk ka tih ngaihna hi ka hre lo. Ih ka bei hi dawng lutuk a nih chu. Khatiang vawk Panga an rawn dah phawt a nih chu. Chutiang zo zat kan nufaina thing nen engtin nge kan tih thei ang ka ti ka mang a ang a nih chu maw? Chu chu ih a chhan chu ih ka sawi duh lai chu ih Lalpa ina min hruaina aia keimahni duhna zawna kan kalpawih zia chu ih Keimahni ina rem kan lo ruat ve, Lalpa remruatna lo hi chu hrehawmna hlim mai hi a lo nih zia kha ka hmu chiang leh ta lutuk a nih chu. Hrehawm hi ka tia, chuan ui chu chuanin ka fanu ka khawngaih bawk si tih ngaihna ka hre chuang si lo maw? Ka nun hrehawm kha i hahchawlhna hi ka zawng, ka zan mu thei lo te khan chawlh ka duh ni. Tih chuan i zu hi Chumi kan hnathawhna bulah chuan mipa pakhat hi a kan thawhna chuan mipa pakhat hi a thawk ve a maw? Chuanin ih eng nge a thawk tha duh lo a ti hian zu in a hrat lutuk a kha kha chhuak te an tia kan huan nei tu te chuan ih a rin tlak tak tak si lo a an tia chhuak turin an tia mahse chhuahna tur kalna tur a hre si lo a maw chu chu lo awmpui ve mai ula in hre em an tia a feh chuang lo ve ka tia chu chu awm ve nih chu chuanin ih chu pa chu awm ve nih chu khatia hei nun ka fanu ka khawngaih bawk si maw ih kan tan tih ngaihna awm lo lutuk Ka kan chu inhlawh kha awm ti reng reng khan ka awm kha hei tlai khat chu ui Setana khan min rawn pe nih chu sawlh veng veng a zu hi in leh ila a ni mai tih rilru kha ka pawt ta nih chu chuan chu pa chu zu hi va lei la ka lo in ang ka ti chuan ka chumi tlai chuan kan in ta reng a nih chu zu chu no no hnih vel aniang ka in kha a thaw hah ta chiam mai a awm ngaihna ka hre leh si lo maw chuan ka fanu kha awm ngaihna pawh ka hre lo ka thaw hah nasa lutuk kha chuanin Bawihte damdawiin kan pan loh chuan ka thihsan dawn chin ka hria ka tia chuan Aizawl Hospital lam hi pan tur hian kan kal ta a nih chu taxi kan hmu mai si lo va Ka hah bawk si ti chuan kan awm a, Pathian rem rawn iang taxi hi rawn kal ta min rawn er hi ka pu min khawngaih la hei chutiang khatiang chu nia ka chau lutuk a ka thaw hah thut ka tia chuan Aizawl hospital ah chuan kan phei a tah chuanin jeep te kha min lo khai a tikhan min lo jection a tichuanin Kan haw leh ta nih chu maw? Khat atang khan hei Lalpa thununna ka chungah thleng tlat tlat mai nih chu. Tikhan keimah hianin ka Ka mihring mihrinna hian ka ti ve thei maw ka lo intih thin hi, ka lo inhre leh thin lo hi ka tih hian tikhan thununna ka tawng chat chat a, tichuan ka awm ta. Mahse, Lalpa hian i ka sim theih loh mi sim tir hi a lo duh zia hi ka chiang ta nih chu. Hei thil i a ruk pawn la tih hram hram theih ve hi ka duh i hrethiam em? Pathian a tluk luh reng lo ta, tluk ruh reng loh chuan Khawvelah thian chu ka hun kal tawh ah thiante nena eng emaw hlimhlawp te pawh nuam lo ti thin mi te kan lo ni nih chu. Tin, hnah lan khua kan grape in te kan lo hrat thang lutuk a nih chu. Chuvang chuanin hei hlim duhna ah te khan khatiang khan min bei thin a. Chuan mahse khawvel thil hi keimah hian ka then enge Ka then thei thlawt lo a ni maw tawp a, mahse Lalpa in min then sak hi a lo thei chiang lutuk ta a nih chu. Tah chuanin hei i a tir chuanin hei inkhawm pawh hi a inkhawm ve pawh hi hi ka ti thin a nih chu. Chuan mahse i in i chu chuan zu te chu a awm lohna hmunah chuan kan nghei thei mai maw? A tih theih lohna hmunah chuan kan nghei thei mai. Mahse i a lo awm rem chan chuan tih leh mai te a lo awl thin a nih chu. I simna tak tak keimahni a thlen loh chuan chu chu tikhanin inkhawm inkhawm na atangin ka inkhawm a tikhan inkhawm hi a tha ka tia i Khami tang chiah khan Pathianin chakna min pe tih hi ka chiang ta lutuk a nih chu. I khat atang khan sim engtin nge khang mi fel sa in Lalpa hi a lo kan lo pan thei lo a maw? Tumah hian fel sa in Pathian kan hnaih thei lo. Kan awm ang a kan kan pan hian min lo ti thianghlim mai a ni tih kha a chiang em em in ka hria chhan chu keimah ve thungah chuan chu fel hmasak te that hmasak te tum hi a theih loh a nih chu maw? Chumi hunah chuan Pathian rawng ka bawl ang ti ve mah ila a theih loh. Mahse kan awm ang a kan kan tluk luh ve rawi zel khanin min lo ti thianghlim chawp mai tih hi keimah hian a chiang a, a chhan chu zu kha Ka sim lo reng reng ka inkhawm khan maw? Ka fel avang riauin ka va inkhawm a ni miah lo a nia. A ka fel tawh em a, i zu pawh ka in tawh lo a tia inkhawm ka ni lo a. E, i ringtute chuanin i thil tha tih hi kan tih tur a ni tih kha. Thil tha tih atana Krista Isua siam kan nihna ah khan inkhawm hun i ringtuten kan siam a, chutah chuan inkhawm kha thil tha tih a ni mai a. I ka va pian thar vur leh vanram ka kai loh ka hlo vang a va inkhawm ka ni lem lo. Chuan ka va inkhawm na atang chuan Lalpan i simna keimah a rawn dah daih ka ti mai a. Engtik lai nge zu kha a awm reng chung pawn in induhna ka neih tak lohna chhan chu i kei chuanin a chhan ber a ka hriat chu inkhawm kan fel lo chung chung maw Kan awm ang ang a tia kan va ti ve mai, Lalpa ṭihna kan lo neih ve na aṭangin simna a rawn thleng ka tia, chu simna chu i a awmna hmunah pawh itna leh duhna awm tawh miah lo maw? Khatiang khanin min lo hruai a nih chu. Chu chuanin min ti hlim em em a, chu chu i Ka lawm lutuk a nih chu, zu hi mak ka inti em em a, chhan chu ih kei chu thinrim te pawh intauh ching mi ka nia, ih hei ka tih tauh hlek ka lungawi loh te pawn maw ih zu a tlan mai duh thin ka ni, mahse ih ka lungawi loh pawn remchang deuh te pawh ka tawng a nih chu maw hei in mai tur chungah te chuan zu ka en teh rim chhia te ka ti ta a nih chu ih khawih hi ka peih thlawt lo a nih chu mak hi ka in ti lut tuk a keimah pawn Lalpa va han mak tak ih zu hi ni dangah chuanin ka lungawi loh te ka thin a rim te hianin ih ka in mai duh thin sia ih tunah pawh in dawn ila ih a peih Enge pui an ti dawn lo mahse heng in lo thei a i tiang heng te hi enga tinge ka lo sim theih nangmah nangmah hnathawh ni lo siang chuanin i ka tih thei a ni lo tih kha ka chiang lutuk a ei ka sawi bawrh bawrh nghal a nih chu chuta tang chuan hei ka lawm lutuk a Pathian zarah hetiang anga zu han in duh lehna te maw zu i ruih han chak veng veng khang zawng zawng kha. lak kian sakin ka awm ta a nih chu maw? Pathian thlarau in i nun a thlak danglam a nih chu. Aw, thlak danglam chiang ta lutuk a, chu chu ka nihna ngai lo a nih chu chu kei chu ka tih chu remchang a nih chuanin in leh mai duh te thin ni si khan Lalpana min rawn thlak thleng dan chu a mak tawp ka tia nih chu. Ui Lalpa a va han mak tak kei pawn mak ka ti ka inti. A chhan chu zu kha ka hmu lo maw ka bulah awm a in turin in theiin a awm. Mahse a duhna leh chakna hrim hrim kha keimah thleng tawh lo kha. Hetah hian Lalpan min la chhuak tih kha ka chiang ta nih chu maw. Tichuanin An zu te kan in lo a, zu in loh ringawt kha mi fel leh mi tha nihna pawh la ni chuang miah lo. Lalpa nena inlaichinna tha neih chuan loh chuan ih mi pawn zu te pawn in lo ve tho lo maw? Mahse Lalpa nena inlaichinna tha kha a lo la ngai zel a nih chu. Tah chuan zu te chu kan han in lo a, ih Mi fel nih chu kan hlawh ve mai maw? Mihring atang chuan i hrethiam em? I uizu pawh in lo a fel tih hlawhna mai kha chu kan hlawh ve thei. Mahse Lalpa atang chuanin kha zu in lo ringawt kha mi fel nihna kan lo la chang chuang miah lo. I ama i Pathianin a a chakna hmanga a khawih te lo hi chu mi chak a lo ti ve miah lo Lalpa in. Chu chu i kei chu tichuanin enge zu kan han in lo va i ama hminga i enge inkhawmna kawng te pawh kan zawh ve kha mi chuan ui in va han fel in va han tha tak min ti thin a ni. Mahse chu chu keimah ah chuan fel nih leh tha nihna tling pawh ka lo inti bik chuang lo a ni. Chuan i tikhan kan han ti ve bek bek a inkhawmna kawng te ka zawh ve a tikhan zu te kan han in loh chuan mi fel ang chuan kan lang ve mai nih chu. Mahse i nikhat chu chutianga hei mihring nun pangngai kawng pangngai kan zawh tan ve chauh a nih chu. Ruihtheih thil ti thinin a tih lohna leh Inkhawm ngai lo ina inkhawm ve na ah chuan mi mi pangngai anga lan ve na kawng kan zawh ve tan chauh. Mahse, chulai takah chuan Pathian khawngaihna thu keimah ah hian a rawn thleng ta nawlh mai nih chu maw? Kan nau Siama hi i hei zu duh mi ve lutuk hi nia, zu hi a in a i A neih ang ang a rui ral nghal chuan inhlawh leh maw? Mah inchhungah pawh mite bulah pawh awm hlei thei lo khawp a, zu duh ve kha a ni. Chuan dam lohna te a tawk a tikhanin ih a dam lo va, ih a dam leh thin a, khatiang turah khan a inngai ve a ni maw? Chuan a dam lo ta a nih chu. Tah chuanin umm Hei, dam leh kha la inring a la tha lai kum 26 a mi a nia, chuan a la tha lai a, a dam leh mai te pawh inring a nih chu. Chuan damdawiin a rawn chhuak kha ka kan u te pawh khan i siam a, Pathianin hun tha pe che a, tawngtai vel a tawng Pathian hnenah inhlan rawh an tia. Chuan aw a tia mahse chu ni dang anga a dam leh mai a inring a, Pathian hnenah khan theih in surrender lovin i hrethiam em? In in pumpek tak tak lohna kha midang hmaizahna vang vel khan a lo tawngtai vel mai mai aniang. Chuan le a tukah khan zingah khan a va leng chhuak a, a va leng chhuak kha zu in zu in ru niang chen tia chulai tak chu ka ka hre chiah chuang lo nih chu maw. Kei pawh chu kan inbia eng nge siam a aw lem te leng chhuak hi a tha an tia nih chu dar Dar sawmchho bawrah hian niang kan inbiak a, aw a nih tak chu ka tia, chuan chumi a va leng chhuak haw chu maw? A thaw hah a, a buai ta thi nghal ta mai nih chu. Chuanin min rawn phone a, hei Siama chatthla fel der rawn chhuk rawn ti, mak kha ka ti ta lut tuk a nih chu. Tah chuanin tia ka awm hi Pathian khawngaihna nasat zia leh thuk zia kha keimah khan a rawn thleng ta nawlh mai nih chu. Aw, Pathian chu aw va tha tak. Hetiang dinhmun hi siama dinhmun kha kan din ve theih reng a nia. Mahse, hun tha min lo pe a maw? Tluk leh dinfawma amah hre lo leka kan nun kan hman kha a tam sia. Chuvang chuanin chutiang ang reng thei chu amaw kan intih laiin a lo nih loh zia siama ah khan ka hre chhuak ta nih chu. Siama pawh a dam leh mai inring thin a. A hma te chuan chu a dam lo a, dam leh thin a, thalai an nia thi thei turah a inngai bik lo. Mahse, vawi leh khatah chu Lalpa in chance a pe a maw? A chance pekah khan i Pathian hnena tluk luhna tak tak nei loin lo inhlan ve chauh ka ti mai a, ih midangte hmaizahna avang ten dam leh inbeisei khawvela a duh anga la awm theih inring khan a lo inhlan tak tak lo aniang. Chu chu tikhan a thaw rawn buai ta kha a mang ang lutuk a an tia ih Pathianin min ngaidam duh angem a ti a an ti. Chuan ih Aw tawngtai mawlh mawlh rawh an tia, misual ka ni Lalpa min ngaidam rawh misual ka ni a ti thei leh thei lo in a thaw hah ropui sia an ti. Chuan damdawi in khan panpui ta ti khan ih ka u khanin a lu chungah kut nghatin tawngtai ka dil a, tawngtai rawh u an tia doctor ten e tawngtai rawh u in duh chuan an tia, ka tawngtai hi ih Enge amah pawh chuanin Lalpa min ngaidam rawh hi a ti mawlh mawlh a ti. Chuan ka Amen rual khanin a mittui hi a tla a ban a rawn phar a tia maw? Chumi chu keimah khan a thawk nata lutuk a nih chu. I Pathian khawngaihna thuk zia leh Lalpa hi i enge ti mai mai a nih loh zia te kha keimah khan a rawn thleng fiah ta lutuk kha. Ani kan nau thi ah a si khan lawmna in ka khat thung ta nih chu keimah chu i ka hallelujah ui Lalpa i va han that tak keini pawh siama nun hi kan nun ve tho ti ti tha duh lo maw i ti tha duh ngai lo i mahni duh ang ang a ti ve mai mai thin kan ni mahse i khawngaihna nasa lutuk in nangmah i nangmah hnena kan let leh hun i i lo nghak a chumi avanga hun tha min lo pek hi a lawmawm ka ti lutuk Lalpa ka ti tikhan a ka au chel chu la chuta tang chuanin i keimah pawh kha chu kan zukal te pawh Pathian thusawi kha ka duh ta anih chu ui min hrethiam rawh u ka tia ka sawi ringawt a tiang khan i Pathian khawngaihna khan min rawn deng chiang ta lutuk kha i chu chu vawiin ni thleng a kei chuan a chhuan tur ka neih leh ka sawi tur neih ve chu anih chu maw a chhan chu i Lalpa hi i Kan duh theuh alawm, duh lo hi kan awm lo. I zu hmuna mi pawh hian kan duh vek. Amaherawh chu Lalpa thununna hi i kan chunga thleng thin te hi kan chhut ngai miah lo va. Lalpa thununna hi han inchhut chiang mah ila kan kan dawng kan dawng theuh a ni tute pawh hian. Mahse chuti chung chuan a lam hawi ai chuan keimahni duh dan anga awm hi kan lo thlang zel a. Amaherawh chu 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 i Pathian khawngaihna hi i a nasa a thuk lutuk an tih rual hian i tawp chin nei ve tho a ni Pathian hmangaihna chuan. A chhan chu zilhau fo pawh a rin tik khawnglui tlat chu vawi leh khatah tih tlehin an awm ang a ti Bible ah. Min zilhau thin a nih chu Pathian hian. Mahse min zilhauna ngai pawimawh duh lo chu tichuan ring i chu siama te pawh chu ka tia i Ka u te khan inhlanna pawh Pathian hnenah inhlan ve rawh tun tum hi a i i chance a pek hnuhnung che aniang an tih te khan e ni e tia Pathian hnenah khan chu lut tak tak sela a thi kher angem le tih ka ngaihtuah a ni chu. Mahse aw ka tawngtai alawm tih khan i tawngtai pawh kha a tawngtai tha ngai lo a maw? Mahse chutah tak chuan Pathian hmangaihna chu chu a thih dawn darkarah pawh hian Chu chu lo thi tha duh lo chung a, aw chu lai tak chu ka sawi chhuah leh chak deuh lai chu maw, ti tha duh lo chung khan ti khan a awm a nih chu. Mahse a thaw te rawn hah a mang ang tak ah chuan Pathian hnenah khan a sual zia in hmu nih chu. Misual ka ni Lalpa min ngai min la ngaidam duh em a ti char char a an ti. Ih min ngaidam thei angem le Pathian hian a ti a an tia maw. E A hnena i ngaihdam i dil chuan ngaidam thei ang an tia ti khan ngaihdam kha a dil char char a nih chu kalkawngah pawh chuan i civil ah khan an tlan chho kha enge oxygen englo ICU ah room awm lo kha oxygen bur tia an phawi lawk ah khan a chau ta a nih chu maw tikhanin a a zo ta mai kha nia chu chutah chuanin ania Pathian khawngaihna nasat zia ka hmuh leh zualna chu khawvel mite na. Tling lo leh bawlhhlawh kan tih te hi i Lalpa hnenah chuan misual ni a inhria te piang hian an chhandamna a lo thleng thin a nih chu. Chu chu i Siama chungah pawh khan a thleng tlat mai nih chu maw? Hello. Aw. Aw. I Siama hnenah khan Pathian khawngaihna kha a thleng chiang lutuk a nih chu a thih dawnah khan. I chhandam I enge keini chuanin misual khawvelah hianin hei kan lo inthliar ve thin a nih chu. Zu in mite tha vak lo, awm tha vak lo hi chu vanram kai lo turah te leh Pathian chhandamna chang lo turah te pawn kan lo inhmu ve mai thin a. Mahse i Siama kha kei chuanin ropui ka tih deuh lai chu mang angin Pathian hnenah a thei leh thei lo chungin ngaihdam kha a dil nasa a ni. Chu chu Pathian khawngaihna atang a nih hi kan tia, chu a chahthlak dawn chuan a mittui a rawn far zawi a tia, a ban a rawn phar a an tia maw? Tikhan a chat thla liam kha a nia, i Pathian hnenah ngaihdam kha a dil nasa a ni. I keini mihringte hi chuanin Ngaihdam tlak loh hi kan ngah lutuk a, kan ngaihdam loh tur hi tam tak hi kan nei ta. Mahse Pathian khawngaihna nasat zia chu chuan a ti lang hriah ka ti thin nih chu kei chuan. Chu chu keimahna ka nuna pawh ih ka nun kawng hruaitu ber pawh a nia tin ka sawi tur neih chhun pawh a ni ka tia Pathian khawngaihna lo hi sawi tur hi kei chuan Ka hre lo a nih chu maw? Thu ropui tak te mi thinlung ui chu chuan min hneh han ti turin theih ka nei lo mahse Pathian khawngaihna hi kan tan a lo tawk a lo nasa hi ka ti avang hianin chu chuan vawiin ni thleng hian lawmna a tharin min pe zel a nih chu. In lawmna chu in chakna a ni tih Bible in maw? Kan lawm Kan lawmna Lalpa atanga lawmna kan neih chuan min lo ti chak zel bawk a, vawiin ni thleng hian i Pathian khawngaihna zarah khawvel lama hawi kir lehna remchang pawh awm mahse chung chuan min au tawh lo, min ko ding zo ve tawh lo a, Lalpa khawngaihna nasa lutukna ah hianin lawmna in ka khat a, ka mittui hi a tla a ka tap thin kei chu maw, in ka hnuk te hi ulh thin ni chu Lalpa khawngaihna hi ka ngaihtuah tia kan kal chhuak reng reng pawh hi ka ka hian ka sawi chhuak thin a, ui Lalpa i va han tha tak tih hi sawi hi ka ching a, a chhan chu engmah ni lo mite tan chuan engmah ni lo thatna leh felna chhuan tur nei lo hi Lalpan a felna leh thatna I hmanga min han kaihruai hi a ropui ka ti lutuk a. Chuvang chuan nitin ka phak ang tawk ka Lalpa fak leh chawimawi te ka nun a lantir hi ka tih theih tawk a ni si a. Ropui taka hausakna te, mite sum leh paiah te luanchhuahna ka nei ve thei lo a, ka phak ang tawk a ka nun a lantir hi ka tih theih tawk a ni tih hi i keimah hian a thleng nasa a, chu lo chu i sawi tur pawh ka hre lo bawk a. Tihianin Tunah te pawh kan thiante bulah te pawh ka tia, A, kei chu engmah hi chhuan tur leh sawi tur tam hi ka nei lo. Pathian khawngaihna nasa lutuk tina mi fel lo, mi fela min han siam chhuak te, min han din te, heng te hi kei chuan ka chhuan tur neih chhun chu ni mai hi ka ti thin a. Chu chu Pathian hi a tha ka tia kei chuanin i Kan nihna lam te han inchhui chuanin chhuan tur reng reng hi kan lo nei hleinem. Nun tha hi Lal Isua Krista avang chauh a felna kawng te lo zawh thei chauh hi kan lo nia. A khawngaihna mai lo hi tichhuan tur hi ka lo nei lo a ni tih hi Ka hmuh chian avang hian chu chuan nitin lawmna min pe a, vawiin ni thleng hian ka chan ka hun tawn te chu lo van duaiin lo bum bo mah sela, Lalpan chumi phenah chuan malsawmna ka tan a lo dah hi i min haihawn sak zel, amah vek hian min hmuh tir a min haihawn sak zel tih hi i keimah hian ka tawng a ka chang bawk a, chu chu ka lawmna leh keimahna sawi tur ka neih ve te chu a ni berin ka hria. Aw e, hetiang ang kha a ropui lutuk a, i khawvel tleirawl chhoh atangin thlarauin min khawi i ti ta, marawh chu khawvelah kan awm a, mihring nun chu Lal Isua Krista lam kan hawi loh chuan i tuchhe nghal mai thei dinhmunah kan ding vek a ni. Chuvang chuan kha nun kawngah khan harsatna in nei chho ta a, mahse Heta Lalpa i lo neih tawhna kha maw? Pathian thlarau nihna a lo khawih tawhna che. Kha i Pathian rinawmzia chu kha a um zui zel che a. Amah i hmuh hma chu maw tikhan a um zui zel che kha a ropui ka ti a. Chu chu ania Pathian thlarau thianghlim khawihna te, pawlna te, thlarau thianghlim chan hi lo pawimawh lutuk a. I sualsawnna kawng dik lo leh eng emaw han tluk pen chang pawh awm thin mahsela A, ka mite chu tlu mah sela an tho leng a tih kha. Mi hi a um a um ngat ngat tho ka tia maw? Chu chu Pathian chuan a tum char char che a, um char char che a, a ropui hle mai Pathian chuan chhuah daih dawn che maw? Engtin nge tih kha zu avang khanin i taksa pawh inhlum thak tum khawpin. Tihchhiat thak hi ka duh. Umm. Chu chu testimony ropui tak te min hrilh a, khang te kha ngaihnawm midang tam midang te pawhin tiang bawi atang tam tak te pawh an lo awm ve thin a, khang te pawh khan hlawkpui nan te, chhuatpui nan te pawh kan hman ngei ka ring bawk a, i nunna harsatna tam tak i lo dai te kha maw? Nia hei tiha min rawn share thei a, a ropui ka ti a. Pathianin a tum chu a hlen chiang hle mai a, a tum hi chu tum ngat ngat a ni. Aw ni e. A ropui. Tha deuh mai hi min pe a, umm a lawmawm ka ti lutuk a. Chuan kan inkawm leh hunah te pawh sawi tur te pawh i la.